ke la lo mo mi ni mo ni e diek sena tang to mi ya oh i mani khan pi ma mo ni ka bia mo nang ma RGGL valley ai chung changa nge period ti vel chung changa ma ton na kha lo soi da wai that pui deu dan kha chu karon sa chiang du deu khamo i hey ka period taring ka tai te ka kom te ka taksa hin na vek zela chan khami dam do ka ei nu jang kha cha tiang in hei ka lo na are ani mai are ang ani mai chuan period mobile tai na ti lo period mobile lo ti tai nei te le ai nei te lo chu period tai na bi ka te chuan i that pui ta ti na ni mo tu na chuan chumi tan chuan mi RGGL chui ei deuh ber ni valo kha khan pe ma mo ni khan asoya chuanin kan zo chiang a chan kan zo chan nu khan ka ei ve to ka chuan tuna po ye to kon chatpui July thati nge thatop lampang khan ka ei chana mo chuanin gas kha vela kha chuan chu piang in har sot na ka nei to lo valo mom ve chuan chu TXN hemi testimony a khan zia ve kan tu mo I that pui dan kha tuna I soyang kha ke ma ka ziak thanga chuan I phone number te ka da anga chu group a kan post anga poem poi la ve chu I phone number a khan an lo be don ta che mo mi dang te po khan chu mi chu a chon kan ron ve chiang ma sa che ni chu ole